damdo ina an kale chuan liu jeng chu doctor ning room a ron kalin chuna tinge thil eilo a ron zota doctor ning chuan thil ti tur a nei awang ti alo chang mai tuna po a chwalok tur thu a soya a kalna tur a zot vat ma se a soilem lawa zan lama classic movies en puya asom zui le a du berani wangin ma se doctor ning chuan ti tur a nei thu soin alo hnar le kakal masange ti ina kalsan zui liu jeng chuan zui vatin pona chuan anin din zil le engwanga bechadu lo nge ani azot doctor ningi ro in osam tak chuan damdo in lama in biak vak du lo tu kha nangmai nilom ni ti in anin hnial zui ma chuan a phone ron ri man mo takin atlan son zui ngal liu jeng chu lung oi lo taka kir le in doctor ningan akal na tur a shil du lo chu a thin rim hle tania nen in tokin a dan chu a hai lo thil thleng a omem ni ti in azot vata mundanga in beturin a shwai son ngal hospital bang de pa chu chuan liu jeng chuan propose tura angen thu le chumi nuwa lau ang taka a pe hel thu chu a soya voi khat anin neina akhan ma alak chaklu tuka wangin thil chalo a thlenga tuna ero ka fing to a ti ve tlat tania po chuan propose a phu ti in alo shil ve boka an senior ni chin dong miao miawin mangai na chung chang mi pahni om dan tur a shil te chu soi chuakin chu tiang tak chuan a ril ruwa buaya propose tura a do chan po alaka a ril ruput mang de tak mu tir tura a do wang ni in a soye chumitlai chuan an bang rwal deuh veka tania chuan ti turan nei lo chuan thil ti khom rotin chu eiman po atum vek tur thu a soi suya an phur hlom hle doctor ning hnung lama mi po chu va shwai ve in liu jeng chuan abana alo ko ngal chat boka dora an thu chap lai chuan doctor u chuan phone mangin an omna location chu a thon tur thu le ron thleng wa tura a phone mi chu bia in an da zuya nurse nula pani chuan tunge abiak an lo zot vat doctor u chuan doctor chengani thu lo soin doctor ding chu alo hoi shu mai doctor u bok chuan chung kwa vek kan ni to engkim arwal tangin kan ti turani a ti zuya doctor bai po abyak tur thu soin liu jeng chu doctor ning beturin a shil ve boka liu jeng chuan a om chuan adi pangche u lo ti ve ma se nurse chuan an lo ngai ho viau tania chu tho chuak watin abyak tur thu a soi zuya doctor u chuan doctor bai chu date a nei awanga a lo kal ve man lo tur thu a lo shil tania lo let le chu engtin nge a chan liu jeng chuan a lo zot vata ti tur nei thu in a lo chang engthil nge ti ya liu jeng in mel kara a zo po chuan tania chuan thil poimo takani thu bak a soi lo liu jeng ro alung oi lo to hle nurse pakhat chuan doctor ninga omlo boka ti in an senior te achanga doctor ningan ama a nupui nei to thu an sha thu chu a soita doctor ding po a phok viau liu jeng pon makati ve thau ma se ani chu adang chi in anupui ne na anin chenle to thu te soi soi le in tunge chen zo kang doctor ning hian adu to lawani nge yang anti zui chu liu jeng chuan alo paidam she khop mai lo hnial watin engwang chuan ti in lo zot Mr. Ning chu mi pa perfect takani wangin engmei chiama in an chen phal lawang an lo tim maya liu jeng ro in mishing ve thawani thu in alo hnial shama nurse te bok chuan operation room a vo ina a hau chem ni ti in doctor ninga ngai thailo ang taka om chu an zo ta thlota tania chuan lo khap watin tui ti tak le hlim takin zanria chu an ei ho zuya classic movie en suyin an mi pa te pahni ber chu an in nit fui fui mai movie top chuan chwa mai an tuma tania chuan lo dang watin midang zong chwa nuwa chuak turin alo khap damdo in mi le sa ni lo song an chwa nu chuan light chu ron du le in screen a chuan thil dang aron langa makti takin an mel hlom
screen ah chuan liu jeng naupang lai rawn lang hmasa berin a hnu laka doctor ning nen an thlalak hrang hrang an university kal lai te an in neih hnu te an leng dun lai an thlalak awm ang ang chu a rawn lang mulmula makti takin an en hloma liu jeng po chuan chung thlalak kum tam tak liam ta mi en chuan a mit tuia parol kianga a insut le fa thin nangin hlimwanga ni thung thlalak ron lan zo chuan doctor ning chu screen a ron langin liu jeng khang kumruk chung liam ta khan ka hlo che kha ka ti swal pui berani heng kumruk chung hian itel lo chuan kanun hi rong nei lo ang mai ani a thok thei wanga dam ve mai chau ka ni wa nei thak takin khwanu chuan ka kyanga a ron shwai kir le ta cheya katana ruat ngei ini ka ring kadam chung zongin ikyanga man ka do ani liu jeng min nei le ro ti in a ron propose ta bok makti taka liu jeng chu midang chuan me le thinin nei le ro ti in an au ngal dar dara reivak lawa doctor cheng chuan ron ti topin doctor ning achang tu pa ber chu khoyange om reng reng ti in a zol suya liu jeng chu a hoi kwala a mu mai lawa ading chuak cha ti chuan enge mo hi ron puak popin noi lama chang chuan balloon an ron thlok chuak nga sang sanga amoi tak zet liu jeng chu an chut na hmuna chang chuan pen thla in a zola thleng thla cha tia a hnung lama chang chuan doctor ning o ngei chuan a ron kauta a liu jeng a hoi kir chu doctor ning chuan pangpar moi takeng hian lim taka nui sangin alo dinga liu jeng hlim le tuk chu a mit tu tling piau reng bok doctor ning chu kal nain ama a ching chi chuan in nei puya asom zui ta bok an tho pui lo om ve te chuan nei turin an lo au sak ve boka liu jeng po chuan hlim taka sungbun chula in doctor ning po a ron ding chuaka anin fop zui ta vong vong bok movie theater bora ka zo no chuan bar lama kalin hlim taka zain an lam ngong ngong hloma liu jeng chu a tho pui te chuan a ma a doctor ning nen an chung chang chu engwanga shil lo nge an ni ti te zo tin zai kar laka anin dem fiam nak naka doctor ding po chuan roi tak chuan a za thu lo soi ve in doctor ning a mu lai nge ya a chhai dan vel wang khan ti in a soi ve bok an hlim hlom boka zu nen an rui noi hlom phia na doctor ning ero pon lama phone bia in zu in ve lem law an chan chin vel chu midang lo shil ve mek tania chu rui se ta run swakin ama a engwanga kalson da nge ti a run zota doctor ning la chuan liu jeng kha ama che a shwai tu ra a ti thu soin engwangin nge midang an lo tel ve cheu a ti zuya tania chuan por tak mai hian mi zong zong sha ta lan chwa tir chu a hlu in a ro pui thu a soya liu jeng lim zia te chu a mulawem ni ti in a zo zuya chung lama anin shwai lu zui bok zen rei to taka an ho meu chuan liu jeng zok chu a roi to hle a je kian in chungan lu cha chu a lo chei moi ngang mai liu jeng chu roi tak chung chuan lim takanuin a vir kwal vela je kian chuan lo pom vatin anin nui le var var chin liu jeng chuan ama ang thawa kumruk chung om shan kha harsa ati thu te soi ve in a chwa san don thleng khan voi khat chia po run kalin run kwa se a kal san lo tur thu a shila je kya ne ro in chu thil chu ati du thu le ma se a hwai sen tok lo thu shilin alo nar mai a hlo wanga ti talo ni ina in soi ve boka liu jeng ro in engtin nge a nar thayang ti lo changin amangai lutok thu a shila hun rei tak nuwa je kyan pon amangai ve thu a soi chu alom thu a soi soi bok je kyan po chuan hlim takin amangai thu chu alo shil non le supa liu jeng chuan soi non tur lo ti mol molin ani shil non mol mol ani ber liu jeng bok chuan a chunga a thin ur thu thu chin te chu a ban san thayangem ti in alo zot le a ka thayang alo ti thwai engkim ka du song timin phal sak theyangem ati zui le boka boina omlo tur thu alo shil le a zan chu hlim le nuam takin an hmang zuya akara chuan midang reng an leng ri lawa atu ka chuan an na thona hmun lama chuan kal dun le in damdo in an thlen nuwa doctor ning chuan an chung chang chu damdo in a thok ho chuan an shat vek to tur thu asoya liu jeng ro in an shelawang alo ti ve thung
an han in choi zuya doctor le nurse an kalpel te chuan engtin ma an lo omlem lo bok nen liujeng chuan engkim a that vek thu a hril le a an department room an thlen chi ai ro chuan lekha moi a ron leng ngal chuaya an department doctor le nurse ho bik chu lo om khomin liujeng le doctor ning te chu lompuina thu hlanin kun tam tak chung hlim reng tur ati in an lo aural chap chapa liujeng po chuan hlim tak hian lom thu a soi zui ngal mol mol doctor ninge ro nui po nui lawin na tho huna chu tiang thil changkai lo tak buai puya an lo om chu a hau zui nga la an re zui nga chap mai an pya langsar la ya chuan doctor ningan ni zana a propose na video kha an lo playbook an do sakna wanga an thil ti chu a lom thu soin ma se midang department mudan tur ngai twa tur ati in computer po chu off turin a shil zuya a office lam apan zui ngal liujeng chuan nom lo ti mil takin lom thu soin an pangpar pek te chu ala zuya midang po chu rang takin an na thona lam an pan zui ngal sangsanga doctor ning le liujeng te chu an ho ko nga chuan zinga midang ma a omda na khan liujeng chuan a hawa khathianga ti to lo tur shilin doctor ning ero in angai poimo viau lem law in an thlen nuwa liujeng chuan ei rong bolin doctor ning chuan ning chang om chuang lawa a olsam thei ang bera ei rong chu bol thin tura shilin ani lo pon lama mi lak mai te po a rota liujeng ero in pon lam thil chu a hre se lo ba ka a al thin thu soin pumtan a thalau ti in a lo du lo thung chuan kildun chuan liujeng chuan le khabua changa ei siam dana in zir thu soi le in atue ti mt azol suya o alo ti lam satla ve mai liujeng chuan in nei thalak hun an nei hun tur te chu azota doctor ningero in chutiang anga yem ni lo ti in a hlui po kha ala that thu te chu alo soi te luama zungbun po ata tur chu a ma mi alo la kol that thu a soi bok liujeng mele ero alom melte chiam lawa doctor ning bok chuan thil chul lawa in ti boy lo tura shilin anni pati po an boy thei zia te soin liujeng po alom ta vak lawa do kan chu tho sanin room lam chu apan ta da ya doctor ning chuan nuam lawa ti le deuh si in nei thalak nei tur chuan huna in siam thei tur thu soin engtik nge adu ti te zo tin a awa ma se arun chang to lawa asup siam chu atui lu tuk ti that sak le in angai na shewak lo hian a hoi taringot atu ka chuan kanchi na liujeng chuan tania ne na chuan an dan te shilin tania chuan nui hakhakin doctor ning soipo chu adik ve thau thu in lo chang boka liujeng ro chuan thil hlu ya kha chuan a hlo cham thu soin khang ho kha chuan hlo cham na a entira tuna chuan nun thar le engke ma bulchan thar le na ani anga a hlui ang boka chan le adu lo thu alo soi kal thunga a soi lai me chuan doctor ning chuan tiffin box nen in thlashung ve deuh hian aron kalpela tania chuan nui le hakin doctor ning chu kawin an bula ei turin lo som liujeng ne na chuan mai chana engkim fya taka soi dun tura shilin akal san zuya doctor ning chu in thlashun mel tak hian aron chu a liujeng chu alo la tum deuh bar bok a phone chu ron phorin en turin a pe a liujeng chuan lo ban ve main doctor ning chuan second brother a chan pa dor ani thu shilin an hun nei rem chan hun an kal thei thu te soin in rin ni chu nu emo choma a tha angem ti in a zo suya liujeng chuan korean style lem ni alo ti ve bok eng ange du ti doctor ning chu azo zui boka doctor ning chuan chu lam angai to ve vak lo tia lo changin liujeng chuan lung oi lo takin yogurt chu straw vit pop popin atum deuh bur doctor ning bok chuan a mishing zok te an poimo thu alo soi le a hlim takin thalak chu an en dun zui le mai bok zana chuan liujeng in ronga bolain doctor ning chu chut khom na room lama na alo thok thunga liujeng phone chu ron ri in doctor ning pa alo ni rewak lo anin biak nu chuan da in doctor ning bul lama chuan a pheiwa ta
wedding hall an book tur chu a du le lo thu shilin apa in eita nupui nei na mun a rem thu a shil thu chu a soi zuya doctor ning po chuan a thalom alo ti ve maya a hun tur le chul dang vela zo te chuan a thu ani thu a lo changin ati ang a pom tur thu chu a shila cart po apek mai tur thu alo shila atuk lama liu jengin va ina rot po chuan na tho tur nei thu in lo changa liu jeng chu alo ma fam kim che alo nangin atilang she ve deuh to thunga atuka chuan liu jeng le Mr Ning te nu pa chuan hall vel chu ve enin wedding hall pa ngai chu an lo buk vek to thu le an room nei zinga la ol om chhun chu an lo en puya dokan som nga leng lai ani a alian ve thokhat viau bok a thlon na host lampu an ti sak vek thei thu shilin liu jeng chuan liana ti dewa mase madam liwero in doctor ning chu a fapa ang chia angai thu soin anau pan lai chana changa apui tlin nu thlenga mi te ana tho pui te ba ka apa lama an chung te asom vek tur thu soin room chu an du pui le a shwai tu pa in phone man chung te chuan an ta na chazia thu lo shilin an lo du pui ngang mai liu jeng chuan doctor ning ron ve phota tuma Mr Ning chuan lo dang watin ama du thana piang chu cha ati vek tur thu soin thutluk na chu ama asya mai turin alo shila liu jeng po chuan doctor ning pon adu tho ringin owa po zuya hotel manager alo le chuan an du tur thu an lo shil nga la manager ro in an lo book to thu le deposit po an lo thun vek to thu shilin a in thiam lo thu chu a soi nga zung zung Madam Liu chulung oi lo le in a deposit tur po a ken ve vek thu chu alo soya ma se ti thei dang om to chuang lo Mr Ning chuan hun dang rem chang ala omangem ti in a zot suya manager chuan schedule chu en zung sungin a thale te po alo full viau hlom April ninga a ol thu chu a soi chuan liu jeng chuan a poilo thu chu a soi thwaya Mr Ningero in April ninga tia angai to wangwangin Jingming festival anilom ni ti in por takin hauzui Madam Liu po a thin rim hle a manager chuan a sha lo thu lo changin nuam lo ti hle bok thin rim tak chuan an kal san thei sha ma Madam Liu lu chu hai thutin atlu lek leka an lo dom man sha ma alu hai deuh thu le a thale ma yang ti in an din pui zui wangwanga liu jeng ne na chuan chan cha tam taka nei thu shilin an ni nen chuan hotel thattak an mu sak thei tur thu in a hnem zui ve mol bok liu jeng ho tur chu doctor ning chuan ron kolin a omna zotin lamai turin a shila liu jeng po chuan alam tur thu soin atlan zui ngal doctor ning awalam chuan an thil en bel chan chin chu alo zo thwaya liu jeng chuan a chang chape wak lo in lama soi fel mai tur ati in an kal zuya in an thlen chuan liu jeng chuan ronga bol le mula doctor ninge ro computer ma a thu in na a thok le mol liu jeng phone ron rik chuan a kau wata liu jeng chuan lo lamai tura shilin Mr Ning ani arin thu chu alo soi bok doctor ning chuan aman lamai tura shilin abyak pe lo thu chu alo soi ve thung liu jeng po chuan ron phein a ron lave maya Mr Ning chuan hotel dang in nei na tura mu thu aron shil zuya akim changa email a aron thon tur thu shilin anda zuya doctor ning computer man lai mek chu va tho tirin thil en tur poimu a nei thu shilin ani ero guest lam lo va vil turin a shil doctor ning po akal zui ve mai liu jengin a enzo a outdon chuan file pakhat hi mu in marriage proposal ti a in zia kwawa en chan chakin alut ngal chu thila mu chuan ati phu chang hle a engkim doctor ningan a propose dan zong song te kha ama idea ni lowin midang ta alo lei chhona lo ni ma se chen khatla ya chuan an pani chawa movie theater om tur angin a in ziak thunga fin fianan tania chukolin an tho pui te homa a propose ni khan an kal ve don ti doctor ning khan sha mt in tania chuan nui hakin a sha lo thu le kha chu ama idea ani thu in lo chang ve mai an da nu te chuan a tuk lama an lom pui la ya a tho pui te a hodan te she chuakin a ril ru chu a boi mel viau
Doctor ning po ron lut le to in sup chu amin thu a ron soya liu jeng thil lo en mek chu mu in rang takin ron close sak ngal mol mol liu jeng chuan nui sang hian poisa a choi mo ti in lo zot Doctor ning po chuan nui ve sukin nupui nei adu chuan angai thu chu alo soi ve bok I thok rim hle mai ti in lo soi le a balloon candles le pangpar zong zong po midang boy pui vek ani a chuan khang script zong zong te po kha ati le chuan doctor ning chuan kha chu ama ti danglam ve liao liao ani thu soin anni ron ti kha chu alutuk ma ma thu lo soin akal san zuya liu jeng bok chuan tho ve ngal zatin lung oi lo tak hian khami chuma an tho pui te om ve po kha a shat lok lo thu le atu ka athin rim viau po kha ati om renga ni thu shilin aza pui ni inanga ya doctor ninge ro chuan angai twa tam thu alo shil liu jeng chuan angai twa song chu adanglam to emo ati thu le ma se mishing anlo danglam thelo ani ti a sha thu soi le in kalmai atum chu alo wan le wat athil ti chu apom thu soin ma se alaka aril ruput mangero adera ni lo thu a shila a poisa sen po 10,000 yan chau ni in a shil zui liu jenge ro athin rim tul tule moti mai turin wedding photoshoot po adu lo thu shilin adu ber chu a mangai ve tak takem ti ani thu asoya doctor ning chuan te reng mai ti in a mangai thu chu alo shil mangai lo se chuan khang thil zo zai kha ati sak do nem ni alo ti ve bok liu jeng chuan kumruk liam ta ami nen anla danglam lo thu alo soya doctor ningi ro alo chang ve tlat liu jeng chuan adu tak takem ti azot le a doctor ning po chuan adu tak ze thu in alo chang ve a ma se liu jeng ro chuan tu emo abula cheng tur amamo wang chau le afa en kol tur chawa adu wang ti soin a ring lo kher mai nun pa ngai tak nei chu a thalawem ni alo ti ve bok liu jeng chuan chutiang amamo lo thu lo soin engi amamo ti ya doctor ningan azo chuan in tluk tlan ti a changin kumruk liam ta kha chuan kanin zom na kha a in tluk lawa tuna po hian anile mek ati nuwa akal san suya doctor ning chuan thatak chuan thinrim to lo tura shilin atuk lama in nei rotin marriage certificate po lak chwa arot boka liu jeng chu beng dei tum viawa ma se a thei me ulo chan po chang to lowin thinrim takin a chwa san suya doctor ning pon ngoi rengin a thlir liam ve ta top